ole tuna kan hmuang hianin Judah te hianin Torah kan ti Bible abika Moses le khabu panga te kan ti Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy te hawa hian heng ho le khabu panga te Moses le khabu panga te kan ti Torah tia tin kan ko thina chu hetiang hian zia kan hei in hmuang hianin hei Shmot Exodus bung som pahnih na ania chu achang kuana chho heavy chang kuana chho vela hianin enge in ziak ti hi kan chiaranga tin Torah hetianga ziak hi a hrilfiana Rashi hrilfiana kan ti me hei Rashi anita tuna kan hmu hi hei Rashi tinania a hrilfiana tilai hianin achang te khatianga thu harsa tur deuh enge a soitum Torah hian ti vel khatiang kha a hrilfia thina hei a horop te pawh tle men danglam deuh hlaka Rashi script kan ti me a hemi a hrilfia tupa Rashi hi tunge ni internet kan en chuan Wikipedia kan en chuan Rashi chu kum sangkhat somli le atanga sangkhat za panga vel inkarmi khanita chuti ni chuanin Rashi hian kum sangkhat don lai kalta vel kum zakua somret borvel de to khanin hetiang Torah hrilfiana Torah mai pawh Bible te pawh hrilfia ta tanakh hetianga hrilfiana hi kan lo en chinanga enge kan tuna kan en tum kan ti chon tun lai hianin hei natna lar tak mai hrileng China chuanin hrileng lar tak mai corona ti virus alenga mitam takin nunna an chan pha to ram hrang in kan hlau thonga Israel ma pawh tuna veila om lo ma se amero chu zantin hianin news vela kan an soitel ve zia to thin ni chu hetilai hianin bung som pani cha Exodus bung som pani na chang ko na hen al tokhlu mimenu na uvashel mevushal bemaim im tzli esh rosho al kraav ve al kirbo tin zia kani chu amizo tong in engting nge a in zia kan ti chon mizo Bible a hetiang hen an lo let vele bokani tin a helin eisu sela tuipoin chum hau su sela aroin rozok rose tinta hetla hen thupek pakhat om chu a helin eisu sela ti hi sa ani sa te hi engsa po a helin ei lo turani kan hriat thau angin China rama chuan hei YouTube ate Facebook ate po an thil eite kan hmu thina ran nung chi hrang rule te bak te a hel ten mo uite an tala tikhanin an tal dan te porap thak tak kan hmu thin kha a hel ten a thisen ten ei thina ni an in thina ni hetila hen Rashi ning tinge lo hrilfia kan ti chuan hetila hianin kan hmu thenga al tokhlu mimenu na ti chu mimenu na ti hi ivrit a chuanin hriathim har em ani kha ivrit kan ti chuan Hebrew a chuan hriathim har em ani enge hei Torah hian a soitum mizo tawh kha chuan a hrilfian angin an letani me a ase eisu sela mimenu na in eisu se ti anita mimenu na ti chu etiana hrilfani she eino chalui kolchor kho avaya ro min loin tinanta corona belshon arabi arab tong chon corona ti ni chumi min lo chu corona ti ni hi lo ziak chen hei kum sang khat don lai kalta khanin khatianga sahel lo samin lo Torah pathian in ei turani lo ti lo zia kha corona ti ni tani chumi atang chuanin thil hriathiam thei kan nei dawn ani chu tuna hetianga natna hri lo leng te hi ran nung a hel te min thalo khatianga ei thiang lo chun ni amai ro chu po chu a hel ten kan hmu thinanga YouTube vel ta ka soitong khan an ei rap thak an ei hrom hro thei em ani khatianga na tang khan khatiang thila tang khan in tuna virus si an thre thau in ran nu atanga an ran nu khatiang ran nu chi hrang an zopna bazar atanga ron leng chu kan ti khan thre thawa kum
sang khat don lai kalta khanin corona hi an lo ziak dei rashi khan lo ziak dei to ni